Ole clear tu le ngai thatu song song te atharin in zawa in chibai kan book vele cheu ani hei voin hi ni som pali February ani sang ni som ni le paruk Valentine's Day kan han ti thin ni chin chiat lak takhani nge ni hi ka piancham ka birthday ni vele tlat maya clear tu te le ngai thatu te in zawa in he ni hian chibai kan book chewa comment section lama te piancham chibai book na te min han thon liam thei chuan kalom hle ang ti chuan kan soita ang khan voin hi February ni som pali hi Valentine's Day ani in mangai ten in mangai na lan tirna na thil pek in pek ni te ani chiang chuan ni special tak te po alo ni le zela clear tu le ngai thatu zong zong ten he hundu tak hi hlim le lom taka mang theu turin izavain du sakna sangber kan hlan cheu ti chuan pathian om puina le kai hruaina te lo chang zel ula kan hanti ani ti chuan voin thlenga ka channel lo clear tu te me subscribe sak tu te zong zong chunga tin lung takin atharin lom thu kan han soi thar vele ani ti chuan voin pual deuh te po ani ngai tameila thupui ni danga ka ti ngai lo deuh thupui danglam deuh hlekim voin chu thil emo han soi kan du ani tlem lai deuh kham wanglai ni chanchin bu in atarlan dana neuroscientist te chuan zirchian na an nei report an ti chhuwa thara chuan kumsang ka sakwa samkwa pasari atanga sang ni som pakhat hemi top lam hi song athanin sang ni som an ti thain sang ni som pakhat sang ni som pani ten tiang po ni sila sang ha zakwa samkwa pasari atanga khang ho sang ni som pakhat som pani inkar apiang generation te hi z generation anti chung z generation z te chu an chia generation Millenial generation Y antia chumi te ai chuan zirna lama anti chezo ka cho rualin an IQ po aniam zok ti an muchua ka he zirchiana ti chu ani nuwa hian be sei lo deuh main generation Z te chu an lom zama zo kani anti le zela hei hian makti po a hlo le zual hle ani Dr. Jer Koni Horvat chuan generation Z te chu modern history mani aya chuan masa zok te aya standardize academy te score ti chezok omchun anni thu soin atimak le zole mem tu chu hetiang din mun anni chung hiam heng chuan thar te hi anma ani anin hriat dana fing anin ti hle an over confident le bokani anti cognitive measure manga enchin na sang neina basic attention memory literacy numeracy executive function le general IQ test an neya generation Z te hi anthiam lo hle ti mu chu ani Horvat chuan heti taka thangthar te an mol chan soin generation Z te chu screen time ma hun rei tak manga thranglian masa anni na chuan ngong lian tak anei ni in arin thu atar lang ani millennial generation chunga piang te atang hiam tundin huna khovela doctor te engineer te scientist te zirtir tu le literature ron kai tak le ko ran khotlang ron kai tak an tam hle chung millennial generation te dot chia generation Z te hian tundin huna an ma chi ami te hi an phak lo na anasa hle ni in mithiam te chuan an soi ani generation Z te huna hian thil thleng emo om nuala an atran tira radio adota TV sang ni panga sang ni parukum chhovela thingtlanga pheichuan TV omlo na in neu te po ala tam hle ti chuan sang ni so malogin her chawa computer mobile phone ten rampum afan chuak ti kan ti thayang generation Z te hi TV computer mobile phone smartphone ma an thang lian chho chia ti te point soila dik thaya
chu chuan kong tam taka harsat na thlen te po ani thei ani tundin hmuna ko rantina thalai pol member chevel tam jok ma hi generation z chunga mi an ni ti hi kan mu tareng maya mun thren khata chuan ala ni lo mai thei kan ram kan khotlang le kan ko ran kal le zel tur hi an kuta thui tak a in ngat loi sia an ni ho hi an tran angai tak zet ani neuroscientist te zirchian na thil lang chiang em le ngai tu an ti thui tak chu hetiang din mun an ni chunga z generation te an lom zama jok le fing le fel an in tia overconfident an nei lui tlat thi ani a hetiang din huna an oma hunan man chho zel chuam kan nam tan thil chuan an ti tam lowang ti hi alom em ani digital khovel kan ni to na hi tangkai zo ka man thiam chuam ol sam na te hun thatam nei na te lok na sang ani theya a thalo zonga a kolero chuan sual na that chiat na nun kholo na lian tak chumi amin hruai lu tu chu ani thei ani thalai no pangjok tam tak chuam ko ran le wai me te hi nun in ti thoven na mun enjoyment ti na mun satli ang mayangai hi i antam em maya program light deu le hlim om deu han nui deu war thei na muna chat khatiang program a phur em mai a ha thak le anuam don lo ti an hriata chepe le thak lo te hi anom treu maya chatiang chuam rong bol na kong po enjoyment type ang feka kalpui ril ru klat an lo chuak nem ta hle maya tunain heng generation z te an tran lova anin siam rem lo chuam an dotami te alpha generation te beta generation te pe chu ngai tu tak hi an ni thei ani hi chutiang kara chuan kan cheng ta reng mai nu le pa an poimo han ti donila heng thang thar chuan lo om te hian mitam tak chuan aya u te satlia chu soilo nu le pa te po thu hnuai tum tlat an du zong le an tum anga nu le pa te anom lo chuam thin rim na sang ti lan tum an oma tin chung ko buai na po chung ko a buai na po ti chuak hre lo te hi an om nual ani chutiang kara chuam kan oma chuwangin nu le pa te tin khotlanga hruai tu din mun khotlang nu le pa chanchang te tin ko hrana hruai tu te po in pathian tran puina dil char chunga heng kan chuan thar no pangjok du om tak kan mauna ram le nam nga fak tur te hi kan enkol thiam a thul hle ani